Lei hun tha min petu kan Pathian a hming Lal Isua fakin awm rawh se. Amen. September ninga Pathian ni hun dam tak mai dam takin kan lo thleng leh ta a. Zirlai zirna hun tha deuh mai Pathianin min pe leh a. A lawmawm hle a ni. Tichuan zirlai hi kan thleng thui ve ta hle mai a. Nge kum laklawh atang deuh khan ah heti hian zirtirna kan han nei youtube ah te khan han dah lut a tichuan hrileng karah kan han ti nak nak a vawiin ni kan lo thleng thei ta a zirlai 28 na lai mai kan lo zir thleng thei hi a lawmawm hle a ni tichuan vawiin nia kan zir tur hi. Kristian thalai leh zirna tih a ni a, Pathian thu chhiar tur hi Timothea thawnkhat bungli chang 13 atanga chang 15 a rawn dah a, kan chhiar ange. Ka lo kal hma loh zawng chhiar te, thuhril te, zirtir te bei uar rawh u tih thu kha Bible chang Pathian thu chhiar tur a rawn dah a ni a. Isuan a lo kal leh hma loh chu aaa lehkha zir te, thil zir te lo bansan suh u a ti a. Tunlaiah mi tam tak aaa tunlai mai lo pawh hmanlai deuhah pawh khan vawiin ni thleng pawn a la ni a. Mi tam tak chu Isua a lo kal leh mai an ring a, a then chu aaa an in leh lo te an hralh a, an eizawnna te an tlansan a tichuan Isua a lo kal dawn a, hnathawh pawh a tul tawh lo, lehkha zir pawh a ngai tawh lo tiin aaa anmahni eizawnna te an kalsan lawng lawng a ka tih ang khan tunah a rethei deuh a awm leh ta te pawh mi tam tak hmuh tur an awm a, amaherawh chu khatiang kha a tha lo va, hetaia kan chhiar ang khan a lo kal leh hma loh chu zirna kha bansan lo turin min ti a ni. Chuvang chuan Isua lo kal leh hun hi kan hre thei lo va, engtin nge a lo kal dawn kan hre lo a, chuvang chuan kan zir zel ang a, Pathian thuah kan ding nghet tlat ang a, Pathian rawng kan bawl zel ang a tih kha kan awm dan tur zawk chu a ni. Tichuan, vawinia kan zirlaiin a min kawhhmu tum ber hi chu zirna hi mihringte min ti hmasawntu a ni a, kohhran than len nan leh hmasawnna atan pawh tul tak a ni. Zirna ih tisa lam zirna, mihring lampang inzirna, khawvel inzirna te pawh kan ti ang chu. Hengte hi a thlarau lo, a Pathian thu lo tih chi a ni lo va. Pathian mi hman ni bawk, thlarau mi ni bawk, lehkha thiam bawk kha Kohhran hian kan mamawh em em a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Kohhran hmasawn nan te, Kohhran thanlenna atan te leh inkaihhruaina tha kan neih theih nan zirna, education, hi a pawimawh em em a. Chutih rual chuan Pentecost Kohhran hruaitu atan Kohhran kal hmang hria tin chumi mai piah lamah tui leh thlarau a piang thar te chung ho lo chu an tlak chuang lo tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Zirna kan ngaih pawimawh a pawimawh a, kan ngaih pawimawh a ngai a, ih UPC kan nih avangin mawl deuh a awm tur tihna a ni lo va, ih tam tak hi chu Pathian thu rawngbawlna kawngah ah pen chhuah tul niin a inhria a. Chuvang chuan an zirna te an bansan mai thin a, kha kha tha lo va. Ih lehkha zir hi khawvel kan dam chhung hun atana a pawimawh em em a, tin kohhran pawh hian kan mamawh em em a, khawvel a changkang zel a, ah khawvel changkanna milin kohhran pawh hi a kal ve a ngaihna chin a awm a. Chuvang chuan kan pi leh pu kan nu leh pa te generation kha khang khan ih an rawn enkawl theih reng loh hun a awm dawn a, chuvang chuan tunlai mil zela kohhran kai hruai thiam, a tha lam zawnga kohhran kai hruai thiam a kha kan mamawh avangin kohhran hian ahh thalai ten zirna kawngah tun aia tan kan lak a pawimawh a, tin district level te, state level, national level ang thleng pawha. A kan invawrh ve kha a pawimawh a tunlaiah keimahni Kohhran huang chhung ngeiah pawh Mizorama ti tha pawl ang chi te pawh kan nei ve ta zeuh zeuh a, a lo awm hle mai. Amaherawhchu khan kan sawi avang khan zirna kha kan dah sang ber e tihna a ni lo va, engpawh ni se a pawimawh ber chu mi piangthar tha, thlarau mi, thuthlung mi, Lehkha thiam ni bawk kha Kohhranin kan mamawh ber a chu ni tih kha vawinia kan zirlaiin a tum ber a chu ni. Mahatma Gandhi chuan zirna chu mihring naupang leh puitling taksa, rilru leh thlarau atanga a tha ber lak chhuahna hi ni a rawn ti a, a English in kan chhiar ve reng reng e. An all around Drawing out of the best in a child and a man, body, mind and spirit tiin a hrilhfiah a. I kan Bible chang tar danah pawh khian Paula chuan Timothe kha a fuih a, Timothe hnenah lehkha va thawnah khan a lo puitlin deuh deuh theih nan chhiar uar turin a chah bawk a ni. Chuvangin mihring nun hi zirna in a khat tlat a, eng kawngah pawh hmasawn tur chuan zir a ngai a, zirna chu kawng hrang hrangin a then theih awm e. Lehkhabu chhiar te hi kan ngaih pawimawh a pawimawh a, tunlaiah phone kan nei fir fer a, nei lo pawn nu leh pa te ta kan lek reng thin a, chutiang chu tunlai kan dinhmun a ni a, chuvang chuan lehkha chhiar lampang te pawh Kan hlamchhiah nasa em em a, engpawh ni se phone atang te pawh hian keimahni hriatna ti zau thei tur te, kan inzirna min ti hmasawn thei tur te kha kan phone atanga kan chhiar a kan en fo kha a pawimawh a, games ringawt ah khan kan rilru kan lo dah ang tih hlauhawm a, zirna hi a pawimawh em em a ni. Tichuan zirna kawng hrang hrang tih hian a rawn then a, pakhatna ah chuan Zirna pangngai khawvel tisa zirna a ni a, school leh college te a kan zir ang hi formal education ti te a sawi a ni thin a, sakhaw bik leh kohhran bik zirtirna tel lova zirna a nih avangin secular education te pawh an ti bawk a ni. Zirna tia kan han sawi hian kan rilruin a kawh ber pawh a ni awm e. Heng kan zirna te hi min kan thiam chin leh thlen chin min hriatpui ve theihna tura degree leh certificate te min petu a nih tlat avangin a pawimawh em em a ni. Chumi piah lamah chuan mihring puitlinga siam turin kum bi mil te tea zirh belh leh thiam belh zel tura min kaihruaitu a ni bawk a. Zirna mipuitling graduate emaw master degree emaw thleng zir tur chuan hun rei tak a ngai ve a, chumi chhung chuan harsatna tam tak hmachhawn tur leh paltlang tur a awm ve a ni. Zirtirtute zah dan te, aia senior te bula awm dan tur te kawng hrang hranga mihring nun zirna a tel bawk a, chu chuan mihring hi a chher nasa em em a ni. Zirna kal thui na na chuan Mi hriat thiamna te an nei thin a, tin thil kal hmang zir chian paihna te an nei a, mi zah dan te pawh an thiam a, an vela mite dinhmun ah nunphung a zir a khawsak dan te an thiam nge nge thin a ni. Chuvang chuan he zirna hi Kohhran ho khawsak ho nan te leh kan hmasawn zelna atan a pawimawh em em a ni. Umm. Tikhan sawifiah kher a ngaiawm lo ve. Pahnihnaah chuan kan hnathawh leh eizawnna atana zirna a ni leh a. Zirna tluang pangngai a hlawhtling tawh. Sorkar leh company a hnathawk mek tan te, kut themthiamna hmanga eizawng mek te tan te, sumdawng tan te leh politics lama eizawng tan te thlengin he zirna hi a pawimawh a. Sorkar hnathawk chu a hna atana a inzir peih loh chuan eng anga dikre sang nei pawh ni se hna thiam a ni thei lo a ni. Sorkar hna ah pawh khan thiamna a pawimawh a, keimahni hi kan in upgrade peih a pawimawh em em a ni. Lehkha thiam lo tunah pawh ah school kan lo kal tawh lo a, school kan lo chawlhsawn tawh a. Lehkha kan lo zir tawh lo pawh ni se, keimahni awm hmunah hian in upgrade thei kan ni a, kan in upgrade anga ih keimahni phak chin tawkah ah. Kan hriatna kan tih zauh ve a pawimawh a, chu chu keimahni hnathawhna hmunah te kan thil tihna kawng tinrengah a pawimawhna a tangkaina a tam em em a ni. Mi inchhiar peih lo, mi inzir peih lo mi reng reng chu ih an mawl ngei ngei. Chuvang chuan thil inchhiar zau peih, inzir peih apiang hi an hawi her atangin a hriat theih a, an chezia te an tawngkam thlengin a hriat theih a ni. Kut themthiamna a eizawng mek te pawh inzir peih mi leh ngaihtuah peih mi chuan ruaitu a hmu ngei ngei ang. Sumdawng pawhin a vela thil thleng leh mipui suk thlek a zir peih a tul a ni. Tin, politician pawh a inzir peih loh chuan eng anga lal pawh ni se, mawl rukna riau a nei ngei ngei ang. Chuvang chuan hetiang a inzir belhna hi a pawimawh em em a ni. Mahse, hetiang inzirna atan hian zirtirtu hran an awm tawh loh avangin lehkhabu chhiar te, internet leh media hrang hrang te hman tangkai a ngai thung a ni. Kan phone kan hman tangkai a pawimawh a, tunlaiah chuan lehkhabu pawh kan chhiar tha peih tawh lo, chin a kan sawi ang khan kan lehkhabu te kan dah hmuar en un tawh mai a, chhan chu phone hian engkim hi a luah lan hneh tawh em em a, amaherawh chu phone atang hian engkim a tih theih a, Engkim a tih theih ti la kan sawi sual awm lo e, khawvel hi kan keng ti la a dik mai thei a ni. Chuvang chuan tunlai thil thleng te, thil lo thleng tawh history te, tin politics lampang te, sports lampang te chi hrang hrang khatiang khan phone ah hian en tur a awm a, youtube ah te pawh video hrang hrang en tur inchhiar zau tur te, tin kan hnathawhna atana hmang chang. Ahh thil tha tak tak thil ahh awlsam zawk a tih dan te thil tha zawk a tih dan te en tur a awm vek a, chuvang chuan keimahni leh keimahni hi kan in upgrade thiam a, keimahni phone hi ahh hun khawh ral thil tha lo a hun khawh ral nan a hmang lo va, keimahni in tih hmasawn nan ah kan hman thiam a pawimawh a ni, games te pawh hun awl ah te chuan kan khel ang amaherawh chu. Kan hun tha zawng zawng khawh ral nana erawh kan hmang tur a ni lo va, eng emaw changa kan hun awl aw khat nana kan hman erawh chuan a pawi miah lo a ni. Khatiang khan ah kan intih hmasawn thiam a, kan phone kan nei ang ang te inzir nana kan hman thiam a pawimawh a ni. Pathumna chuan Pathian thu zirna a ni leh a, Pathian thu hi thu dik hmanga sawi tur a ni a, chanchin tha kan puanna leh thuthlung chanchin kan sawina leh a hrilhfiahna atan kan hman tur pawh thu dik a ni a ngai a ni. Min thlarau hriatna khaw dawng pawh ti se a dik a ngai a, a dik loh chuan thlarau hriat tir ni loin ama duh dana sawi thlarau mai thlarau mai a ni tih kha a hlawm a ni. Chuvang chuan Pathian thu leh a chhe velah hian mi tam takin thu dik lo an sawi nasa tawh hle a, tunlai khawvelah pawh Pathian thu kan lo pawm thin dik nia kan lo ngaih te pawh thil dang zawngin a rawn kai her a, ni awm tak si, ni awm tak ang a lang si, awihawm hmel tak si khan Pathian thu hmang bawk khan an rawn sawi thin a. Chuvang chuan mi inchhiar zau peih leh mi inzir peih lo mi tanah chuan Bona tur hi a tam em em a ni. Chuvang chuan Pathian thu leh chhe velah hian mi tam takin thu dik lo an sawi nasa tawh hle mai a. Pathian thu dik chhandamna thuthlung dik leh chanchin tha puang tur hian a dik chu zawna zir fe tham a awm a ni. Chumi thu dik hre tur chuan Pathian thu kan zir a tul hle a ni. Pathian thu zirna hmun hrang hrang kan neih heng CBC te, Shillong ami te, District tina Bible School zirna kan neih heng ho te hi Pathian thu zirna na tha em em a, thalai ten hnual suat tur a ni lova. Tin, Bible College danga zir te pawh kan uar deuh deuh a tul a, heng zirna hmunah te kal ve thei lo leh hman lo te pawhin mahni awm hmunah Pathian thu chhiar leh Zir hi thalai ten kan uar deuh deuh a ngai a ni. A pawimawh hle a ni kha kha. Pathian thu zir hi missionary a koh hniah in ngai te zir turah chauh kan ngai thin a. Amaherawh chu han ngaihtuah han ngaihtuah ta ila Pathian thu zir hi helai kan awm hmun kohhran enkawlna tur atanah pawh a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan missionary tur te, pastor te leh evangelist kan tih te Khang ho zirna tur atana kan dah nih chuan kan tisual mai thei a ni. Kohhran hian mithiam khawvel thiamna mai piah lamah Pathian thu ah pawh mi rawn tlak kan mamawh a. Kan beram te hei Kohhran member te zingah Pathian thu a la chiang lo te pawn lam zirtirna avanga lo Derthawng mai thin ang chi te kan member ah mi tam tak an awm. Chung te sawh nghet a Pathian thu a chawm tur kan nih avangin member helaia kohhran hruaitu, kohhran enkawltu te tanah pawh Pathian thu zirna hi a pawimawh em em a ni. Kan member te kan humna tur atanah chuan Pathian thu kan sawh ngheh a ngai a. Chu chu Pathian thuzirna a pawimawh chhan a ni a. Tin, Bible school ah te kan zuk kal ve hman kher lo a ni thei a, keimahni dinhmun a inchen lo a, kan harsatna te pawh a inchen lo a. Chumi ni vang chuan Ngawl taka lo awm mai tur tihna a ni chuang lo va, Pathian thu hre lo deuha lo awm mai tur tihna a ni chuang lo va. Keimahni chhiar phak tawkah hian lehkhabu chhiar tur tha tunlaiah mithiam ten an hrilhfiahna te, an sawifiahna te chhui zau tur thil tam tak a awm a. Chuvang chuan ih Bible school va kal kher lo pawn kan awm hunah hian kan inzir ve thei a ni. Kan phone atang te pawn internet atang te, google atang ten kan search anga a awmzia te, Helai Pathian thu hian enge a entir, enge min kawh hmuh tum tih te khang te kha internet atangin zir tur leh hmuh tur tam tak a awm a ni. Chuvang chuan keimahni awm hmunah pawh kan inti hmasawn thei a ni tih kha kan sawi duh a. Tin a tawp berah chuan Kohhran Pentecost culture nunphung culture tih chu nunphung tihna a ni mai a. A chunga kan sawi tak zirna hrang hrang hi Hmasawnna leh puitlin nan a pawimawh em em vek a. Kan hriat reng tur chu Pentecost Kohhran hian kalphung bik a nei a, chu chuan Pathian thlarau a hlimna te, tawng hriat loh a tawng leh zai te, thlarau lam tulna avanga taksa chetna te a keng tel vek a ni. Heng hi Kohhran awm chhung chuan Lalpan a mi ni tura a koh dan te leh a mite a buatsawi dan a nih miau avangin a reh ngai dawn lo a ni. Zirna hian changkang tak leh sang takah min hlangkai mah se, Kohhran rawngbawlnaah chuan a hniam ber thlenga chan kan inhuam a tul thin a ni. Chu chu Kohhran nihphung ah Kohhran nihphunga kal thiam tura inzirna pawimawh a ni a, Thlaraua puitling tura zirna a ni bawk a ni. Umm. A pawimawh hle mai. Lehkha thiam ah lehkha zir zirna ngai pawimawh mi kan nih kha a pawimawh hle a tin eh entir nanah pawh entir nana tha deuh chu eh lehkha thiam pawimawh zia ih entirna pakhat lek kan sawi duh chu Tirhkoh Petera hi Apostol te zinga A puipa ber a ni a, Isua pawh khan a rawn ve ber tih la kan sawi sual awm lo ve. A zirtirte aiawh turin Petera hi a biak lum lam ber a ni a, a rawn ve ber a ni. Chutiang khawpa dinhmun pawimawh leh vanram chahbi thlenga Pathianin a Isua'n a pek a ni a, a dinhmun hi a sang hle a ni tih kha kan sawi duh a. Amaherawh chu, chutiang khawpa rawngbawlna ropui, rawngbawltu ropui Pathianina Isuana ordain ni si kha Thuthlung Thar Bible hi han en ila, a thuziak khi hmuh tur a awm lo a. Petera thawn khat leh thawn hnihna bu kan hmu a, hei hi Petera ziah chu Petera ziah a ni an tia, thenkhat chuan a ni lo an tia. Amaherawh chu Thu dik tak kan sawi duh chu Petera lehkha thawn hi Petera ziah a ni lo a, Sila, Silvana, a ziah tir a ni. Umm, engvang nge a ziah tir kan tih chuan Petera hian ziak leh chhiar a thiam lo va, lehkha thawn pawh a nei lo reng a ni kha ti khawp a, dinhmun sang a ding si kha. Amaherawhchu tirhkoh pawl a kan en chuan mi inzir mi, Khawvel thilah pawh inchhuang ve thei khawpa zirna lama mi sang mi kher mai a ni a. Pathianin a an ko chiah a, ih Pathianin Zentel te hnena rawngbâwl tura a bel ruat a ni a, Pathianin a an ko chiah mai chu a pui hle a ni. Tichuan, thuthlung thar bu kan en chuan tirhkoh pawla lehkha thawn deuh vek a ni. Kha kha lo hre ta ila. Chuvang chuan, thlarau mi lehkha thiam lo ai chuan thlarau mi ni bawk, lehkha thiam bawk kha Pathian hian hman tangkaina tur a lo ngah ngei ngei a ni. Lehkha thiam lo pawh hmanna tur chu a nei tho. A hmang tangkai thiam vek Pathian chuan engpawh eng hmanrua pawh ni se. Amaherawh chu lehkha thiam Kan nih a, thlarau mi kan nih bawk kha a pawimawh leh zual ni tih lai kha vawiin kan zir kan zir chhuah ni ta sela a tha awm e. He vawiin kan zir lai te Lalpan kan za tanah mal min sawm sak rawh se. Amen.